hmasa berin khawvel hmun tina Zofate kan thusawi min lo ngaihthlaksaktu zawng zawngte Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk vek cheu a ni. Tun tumah hian Pathian thu pawimawh tak mai ka rawn puang leh dawn a, chu chu Laodikei Kohhran hnena thuchah tih chungchang atanga Pathianin kan hnena thuchah a sawi duh te a ni a. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u, thupuan bung thum chang 14 atangin. Tin, Laodikei khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Amen a, thu hre turin awm a leh dik taka Pathian thil siam bula khan heng thu i a sawi a ni. I thil tih te ka hria, i vawh hek lova i lum hek loh hi, i vawh emaw i lum emaw ka duh a ni. Chuti chuan lum si lova vawt si lova i lum chang chang avangin ka ka ata ka chhak chhuak dawn a che. Ka hausa a, sum ka ngah a, engmah ka tlachham love i tih avang leh nang mirethei khawngaihthlak pachhia mitdel saruak chu i ni tih i inhriat loh avangin i lo hausak theih nan rangkhat sak mai tih thianghlim te puan i sin theih nan leh i saruak zahmawh chu lan loh nan puan var te i sin theih nan i mitta hnuaiah mitna hlo ka hnehna mi lei turin ka rawn a che. Ka hmangaih apiang ka zilhauin ka thunun thin, chuti chuan thahnem ngai la sim rawh. Ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria a kawng a hawn chuan a hnenah ka lut anga a hnenah zanriah ka ei anga a ni pawhin ka hnenah ei bawk ang. A hnehtu apiang ka lal thut phah ka hnenah ka thut tir ang, kei pawhin ka hneh a Ka pa hnenah lal thut pha ka thu ang khan Thlarauin Kohhran pawl ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se a ti e tiin ti a. A thu thianghlim kan chhiar te Pathianin kan zavai atan hriatthiamna nung min pe in min ti harh thar tu ah min hmansak theuh rawh se. Amen. A hmasain thupuan bung hnihna leh bung thumah hian Johana hnena Lal Isua Krista inlarna thu kan hmu a, chutah chuan Kohhran pasarih te hnena lehkha a thawnna thu a ni. Tun tumah hi chuan a Kohhran hnuhnung ber hnena lehkha thawn kan han zir ho daih dawn a. A bul atanga indawt te te a rawn tan ka duh viau laiin tukinah ka thinlungah he thu hi a lo lang lian deuh hlek a, chuvangin a tawp lam atangin ka rawn tan pui dawn cheu a ni. Kha Kohhran pasarih hnena lehkha a thawn a kha. A hun laia Asia Minor-a khaw hrang hrang awm tak tak te hming behchhanin lehkha a rawn thawn a. Hei hian a entir chu Thuthlung Thar Kohhran, Pentecost ni atanga Thlarau Thianghlim ina a rawn thuam Kohhran hrang zel, AD 31 atanga Lal Isua Krista lo kal thlenga Pathian Kohhran dik chhuan tinah hun tina an nungchang hrang hrang leh an awm dan entir tura a rawn sawi a ni a. Kha kha an hun laia an local Kohhran khua hming hrang hrang leh a khaw hming awmzia leh khati laia an Kohhran te nungchang awmzia hmang khan Isua Krista hian Johana hnenah thu a rawn sawi a ni. Tichuan Laodikei Kohhran kan tih hi Kohhran hnuhnung ber khawvel tawp thleng a awm tur, hun hnuhnung bera Kohhran hote chanchin sawina a ni tih kha a hmasain lo hrethiam ila. Laodikei tih hi mipuite rorelna tihna te a ni a, mipuite thliar hranna tihna te pawh a kawk a, rorelna a awm mipuite tih emaw, mipuite chunga rorelna tihna te a lo ni ta a ni. A hun chhung hi AD 1444 atanga Lal Isua Krista lo kal leh thlenga Kohhran hote nungchang awm dan tur leh an awm dan sawina kha a ni a. Chumi atanga chanchin chu vawiinah hian kan zir ho dawn a ni. Asia Minor tunlaia Turkey rama Philadelphia chhimchhak mel 40 vel a awm a ni a. BC 261 atanga 246 vel laia Antiochus pahnihna-in a din a ni a, a nupui Laodice an ti a, chumi hming chawi a sak a ni a, Laodikei tih hming pu ve khaw tam tak a awm avangin a hriat hran nan Kohhran pasarihna hi Lycus lui kama Laodikei tiin an sawi deuh bik thin a ni. Laodikei khua hi bu leh bal that duhna ram tha tak mai a ni a, ran vulh nan a tha hle bawk a, a bik takin beram vulh nan a tha em em a ni. Beram hmul dum chi hi an vulh uar bik a, chung beram dum hmul atang chuan sahmul puan dum nem thip thep an siam chhuak nasa a, chu chu an hralh lan sumdawnna tihlawk tu ber pakhat nia sawi a ni a. An lar phah em em a ni. Laodikei mipuite chuanin sahmula siam puan dum chu an inbel vek a, an induh phah hle nghe nghe a ni. Sahmul leh sahmul puan dum chu ram dangah te chuan an thawn chhuak a, an sum hnar ber pakhat a ni. Tin, thil mak tak pakhat leh chu damdawi lam zirna hmunpui a ni a, he Laodikei khua hi khati hun lai khan Medical College pawh Isua hun hma daih khan an lo nei tawh a ni. Chuta zir tur chuan ram hrang hrang atangin mi tam tak an lo kal huai huai thin a, doctor te rawn pan mi tam tak an awm reng bawk a ni. An medical college hi an damdawi Pathian Men Kuru hnena hlan a ni a, chuvangin damdawi leh natna chi hrang hrang enkawl dan an zirna hi an Pathian Men Kuru temple nena inzawmna nei vek a lo ni a. An Pathian Men Guru hi Doctor Ropui tia hming pek a ni bawk a ni. He temple ah hian Phrugia lung rawt dip leh hriaka chawhpawlh mitna hlo Collyrion an siam thin a ni. An hming than phah hle bawk a ni. Tin, pawisa dahna in lian, bank, lian tak mai pawh an nei a, sumdawnna hmasawnna an lo nei thui tawh hle tih he khaw hausa tak chungchang kan han zir hian a lo lang a. Tin, thil mak tak mai chu Laudeke khua atanga hla vak lo ah hianin lei chhung ril atangin tui sa tak mai englai pawh a lo chhuak kha awm reng mai nih chu. Chu chu tui kawng sialin khaw chhungah an la lut a, khua a lo thlen chuan inbualna atana nuam tawk lum pip pep hian a lo thleng thin a. Amaherawhchu in atan chuan luak ti chhuak mai a ni, an ti a ni. He tuisa hian eng emaw damna paiin an ring a, natna nei dam lo tam takin an rawn pan a, inbual nan an hmang thin a ni. Dam ta huaia inhria te pawh an awm nual bawk a, he sih tuisa hi in atan chuan a tlak miah lo thung a, luak a ti chhuak thei a, in an tum pawhin an pik chhuak leh zuai zuai thin a ni. Tin, kha Laodikei khua kha khawcha po tak mai an ni a. Sumdawnna hmun bik lian pui pui a awm thluah a, chung chu Juda mite kuta awm an ni. Juda mi hi naupang leh hmeichhia chhiar lovin sang sarih zanga vel zet an awm ni a sawi a ni a. Sumdawnna that avang leh an hausak em avangin an induhin an chapo hle a. AD 60 kuma lir nghingin a sawi chhiat tum pawh khan Rom lal Nero-a'n tanpui a tum a, mahse an duh lo. I tanpui kan ngai lo, kan hausa tawk an ti tlat mai ni. Keimahniin kan inenkawl thei alawm an ti ngat mai ni. Tin, nuam tawlna hmun leh intihhlimna hmun lemchanna in theatre lian pui pui pathum a awm a ni he khuaah hian. Chung zinga pakhat phei chu a thutna pawh sailung var hlir a siam nawhmam han mai kha a ni a. Tin, intihsiakna leh infiamna in tha zet mai feet zakua zeta zau an nei bawk a nih chu. Laodikei khua thil awm dan leh thil thleng te hi a Laodikei kohhran thlarau lam dinhmun nen inanna tak a nei. Chu tak chu kan zir chhuak dawn a ni. Tirhkoh Paula pawh khan Laodikei kohhran hi A vei hle tih Kolosa mite hnena lehkha thawn atang khan kan hre thei a nih kha. Kolosa bungli chang 60 ah, Nangmahni leh Laodikei khua awmte leh tisa ka hmel hmu lo apiangte tan eng tih ka va nasai nge ka beihsak ṭal ṭal cheu hi in hriat ka duh si a, a ti a ni. Tin, he lehkha thawn hi in zinga in chhiar hnuin Laodikei kohhran ho zingah pawh chhiar tir ve rawh u. Nangni pawhin Laodikei khua mi kha Lo chhiar ve bawk ang cheu, tiin Paula khan lehkha a thawn a. Awle, he Laodikei khua a Isua'n lehkha a thawn a thuchah hi vawiina kan tan a nih zia kan lo zir chhuak dawn a ni. A hmasa berin Laodikei hnena thuchah rawn puangtu hi a speaker hi tu nge ni a hming kan tih chuan Amen a thu hre turin awma leh dik taka leh Pathian thil siam bula a rawn ti tawp mai a ni. A hming hi A sei khawp mai. Tunge Amen a thu hre turin awm leh dik tak leh Pathian thil siam bula chu kan tih chuan Isua Krista sawina a nia. Amen tih chuan tawpna a hnaih tawh zia a entir a. Isuan khawvel hi Amen a rawn tih hnan tep a ni tihna a ni. Rinhlelhna leh thudik mamawhna hun takah Isuan thu hretu rinawm leh dik tak a nih zia a rawn in tarlang a. Tin, he Laodikei khua hi demna a nei a nih kha. Engtin nge dem kha? Lum si lo, vawt si lo an ni. Hausa tak mai sum ngah engmah tlachham lo nia inhria. Amaherawh chu Pachhia mitdel saruak tiin thu hre turin awmah hian a nihna dik tak a rawn puang a ni. Tichuan thurawn a rawn pe a he thu hre turin awmah Amen-a hian thupuan bungthum chang sawmpariatah khan i lo hausak theih nan rangka chak mai a tih thianghlim te puan i sin theih nan i saruak zahmawh a lan loh nan puan var te i hmuh theih nan mitna hlo lei turin ka rawn a che tih kha A thu rawn chu ni. Le hei hian enge entir lo en den den ta ila, rangka chak hian enge entir kan tih chuan rinna leh hmangaihna a entir a ni. Tin, puan var hian enge entir kan tih chuan Krista felna a entir a ni. Laodikei kha eng puan nge an sin thin kha? Nichina kan sawi ah khan Laodikei chu puan dum siam chhuaktu an ni a, anmahni siam silh fen ngei mai sahmul puan dum a siam kha an inbel a, an induh em em a ni an ti a nih kha. Amaherawh chu kha anmahni siam silh fen mawi leh tha ni an hriat an inbelna tak mai a kha Pathian min hmuh ah chuan tenawm silh fen bawlhhlawh ang mai an ni. Isaiah bung 64 chang ruka kan hmuh ang khanin Kan felna zawng zawng pawh hi Pathian min hmuh a, Thlarau Thianghlim a siam tharna tel lo nun chu a fel zawh poh leh tenawm tih kha kan sawi tawh nih kha. Silfen bawlhhlawh ang mai a ni. Isuan ama silfen felna kawr fuala inbel turin a duh a ni. He Laodikei Kohhran kha. Tin, mitna an nihna a inhre lo va, an thil hmuh dan a dik lo a, mahni fel leh tha niin a inhria a, Midang kha fel lo niin an hmu a ni. Chuvang chuan mitna hlo an mamawh. An chapona mit kha mitna hlo a tihdam a duh a ni. Chuan vaukhanna thu a rawn sawi a, thupuan bungthum chang sawmpakuah khan sim rawh tih thu a rawn pe a ni. He thurawn a pek hi a hmangaihna vanga a pek a ni. Laodikei Kohhran hi lum si lo, vawt si lo, lum chang chang thlarau lam dinhmunah a lo ni. A ngial ngana an local khua pangngaia thil thleng kha lo en leh ta ila, tuilum hot spring lei hnuai atanga tuilum tui saing lai pawh lo chhuak kha khaw chhungah tui kawng sialin an la lut a. Chuan khaw chhung a lo thlen chuan lumpi pep chauh a lo ni ta, inbualna atan chuan a nuam tawk mai thei. Mahse in atan chuan luak ti chhuak mai a ni. Chu chuan thlarau lam dinhmunah chuan lum bawk si lo, vawt bawk si lo, Lum chang chang, Kristian tih dawna Kristian ang mang si lo, milem be sakhua tih dawna Lal Isua Krista hming ringtu ni bawk si te hi lum si lo vawt si lo kan lo ni a, chu mi dinhmun sawina chu a ni. Chu chu tunlai huna Pathian Kohhran, Lal Isua Krista ringtu a inchhal Krista hming lam zawng zawng te tana thuchah a lo ni reng mai. Tin, helai hianin Laodikei khua Kohhran te kha sawmna Lal Isuan a pe a, Ngaiteh kawngkhar bulah dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a hnenah zanriah ka ei dawn, ani pawhin ka hnenah ei ang tiin a kik thu a sawi a ni. Awle unau duh tak te u, vawiinah hian kan thu zir hi tisa lam thil a local church chungchang leh kha local church a thil thleng ina thlarau lam thil a rawn puak chhuah dan a rawn entir dana kha kan zir chhuah a ngai a ni. Laodikei thil tih sual lian ber chu Isua Krista kha a chhung lamah awmtir lovin pawn lamah a awmtirna kha a ni a. Vawiina Kristiana inchhal tam ber te hian Lal Isua Krista hi kan nun chhung rilah kan la lut lo a, pawn lama inchei nan kan hmang a ni. Chuvangin kan sakhaw nun reng reng hi tunlai hian han en ta ila, harh tharna kan ti, lam hlimna kan ti, a bawraw lam tin reng mai te thlengin Kan chang a bingbilet zawng ten kan chang a, a lam zawng ten kan chang a, a haw haw hlim leh Hallelui Amen ring tak taka auna te nen, phuah chawp tawng hriat loh ni awm tak tak te nen kan chang a ni. Mahse, chuti taka thlarau changa inhria, inchhal, intarlang te chu kan chhungril lam nun han en hian Kan khawsak dan leh kan nitin thil tih leh kan awm dan hian kan chhungah Lal Isua a cheng lo va ni tih hi a pholang tlat mai a. Kristian a inchhal kan ni a, mahse lum si lo vawt si lo dinhmun Thlarau Thianghlim a khahna tak tak dawng pha tawh si lo. Khawvel mi han ni em tur chuan leh ringlo mi kan tih sakhua te han ti tur chuan kan inphal chiah bawk si lo a, inkhawm kan taima em em a, chawlhkar khatah vawi sarih inkhawm te pawh hi kan awm a ni awm asin, Kohhran thenkhat chu. Mahse kan inkhawm tamna hian engmah kan nunah rah chhuah a nei lo va, kan inthenawm khawvenna te, kan rawngbawl hona te, kan thiltih hona te, Isua Krista nungchang tak tak tarlanna hi a vang em em ni hian a lang a ni. Chuvangin, Laodikei Kohhran dinhmun dik takah tunlai Kristiante hi kan ding a, Kohhran hnuhnung ber hunah kan cheng mek a ni. Lal Isua chuan kan chhungril nun hi chan a duh. Kawngkhar bulah kan dintir a, min rawn kik reng a mahse kan chhungril nunah kan luhtir phal lo. Kan tawngkamah te kan sakhua em em. Kan tawngkam, kan aw rawl engkim mai pawn lam ah hian Kristian sakhua kan ang em em. Mahse a tak tak Isua Krista kan nun a lak luhna lamah kan pachhia a ni. A demna chhan pakhata kha an nihna dik tak lantirtu tawngkam Isua hman te kha han en ta ila. Lum si lo, vawt si lo, lum chang chang a ni tlat mai a ni. Situisa Laodikei khaw chhung thlenga An luan tir hnua lum pip pep in atana tui lo ang kha kan ni a. Chu chu kan thlarau lam nun tawng nen hian a lo inmil khawp mai a ni. Pathian huat zawng tak mai chu lum mang si lo, vawt mang si lo, Kristian ni bawk si, mahse Kristianna tak tak nun thleng pha si lo, milem bia leh ringlo mi tia chhiar dawna Krista hming lamtu ni bawk loi si hi Pathian hian a huat em avangin hetiang ai awm reng chuan ka ka ta ka chhak chhuak ang che. I lum emaw i vaw maw ka duh ti. Kan lum chuan lum law law Kristian tak tak ni law law ila, kan vawh chuan vawt law law ila Kristian ni lo law law ngam ila tih kha Pathian min duh dan a ni. Chuvain Laodikei dinhmun a ding reng chung si a, a hming lama Lalpa Lalpa a ni Amen Hallelujah aw chungnung ber kan tia kan tawngtai duah hluah te hi Pathian tan tenawm mai a ni. Mahni lawkah khan kan hria Zoram pumin State Day kan hmang a. Pathian hma simna thu kan puan a ngai a, kan inngaihtlawm a ngai a, kan ram a dam leh nan tiin kan Chief Minister Pu Lalduhawma'n rawtna a rawn siam a, mipuiin kan zawm a, a ropui khawp mai. Amaherawhchu kha thil kan thlir vang vang khan kan Pathian hian simna tawngtaina leh sual thupa chawina tawngtaina ah min pawm sak angem aw tih ka ngaihtuah a. Mi thenkhat ti tak taka sual puanga sim a inngaitlawm a, sai puan hial sin a, mittui nena Pathian au an awm laiin kan CM ngei pawhin bawkkhupin mittui nen Pathian a au a, A inngaitlawm a, a thusawiah pawh mittui tla zawih zawih khawpin thu an sawi lai kha ka lo hmuh hian ka rilru hi a khawih a, ka lawm a ni. Amah erawh chu inti teh ang, a mipui nawlpui lamah kha chuan sual thupha chawi hi kan ang hauh lo. Enge kan an ber kan tih chuan chapchar kut a hlim lawp kal vel za huai huai mai kha kan ang hian ka hria. A thenkhat lo inti rau em em, tawng hriat loh phuah chawp nena lo rak kual vel, lo vak kawi kual vel leh a then inti rau tak maia lo kal a, lo au hnawk vel kha kan tam lutuk. A then lo lam mup mup te kan tam lutuk. Sual thupha chawi hmel kan ang lo. Sual ni hian kan inhria pawhin a lang lo. Nuam kan han tawl Intih rauna kha kan han in show off ni mai mai te khan a lang a ni. Kha kha Pathian chhan tlak a ni ngem aw tih ka ngaihtuah. Mi thenkhat te erawh kha chu sual thupha chawi an va ang tak em? A ropui ka ti. Mi thenkhat mi tlem te te kha chu sual thupha chawi tak tak, Pathian hmaah tling lo nia inhriatna tak tak nei hmel an pu a, an tawngtai kha an ti tak tak niin a lang. Kha kha Pathian duh zawng a ni. Mi thenkhat tam zawk te erawh kha chu kan sa hawk a, a haw haw in a hlim hlawp in kan kal a, Pathian chhan tlak kan ni hian a lang lo. Kan Laodikei zia kha khatah khan a lo lang leh ta a nih chu. Chuvangin Pathian hian lum si lo vawt si lova i awm tlat avang hian ka ka ata ka chhak chhuak ang che min ti. Pathianin a ka ta min chhak chhuak a nih ngat chuan unaute u, engti kawng main tumah hi a hnenah kan lut leh ngai tawh lovang. A rapthlak lutuk dawn. Chuvangin vawiinahin kan nun hi Kristiante hian kan inenchian ava ngai em? Kohhran rawngbawltu inti tam tak te, upa inti tam tak te, upa kei chu kum chuti zat ka ni tawh a, tiin kan upat rei tawh zia te kan chhuang fo mai mi thenkhat hi. A tha khawp mai, kum rei tak chhung upa hna han thawh theih te hi thil ropui a ni. Kum tin maia upa thlang kohhran kan ni keini Seventh Day Adventist kohhran te hi. Kum tina upa atana thlan han nih te hi thil na mai lo tak a nia, a lawmawm a ni, a ropui a ni. Amaherawh chu chu kan upa nih reina ringawt chuan awmzia nei reng reng lo. Kha kan upa nih chhung khan kan nunah Isua Krista ka pho langim, ka enkawl kohhran te khan thlarau mi angin min hmu nge min ning? Hruaitu tawrh hlelh awm angin nge min hmuh? Min awp bettu ang mai mai hian min hmu zawk nge? Thlarau lam dinhmunah min chawi kang a, min hruaitu-ah an tang tih hi kan in en a ngai zawk. Vawiinah hian Pathian thu hi mite lawm zawng leh prosperity sermon te an tia tunlai hian Eng emawni mite tihlim zawng ringawt mai a sawi hi a hun tawh lo. Kan nihna dik tak kan inhmuh chhuah theihna turin thlarau lam mitna hlo hi Pathianin a hnen atanga lei turin min rawn a, chu chu kan mamawh a ni. Takna hi i ngaisang ang u. Dikna hi i ngaisang ang u. Chief Minister inngaitlawm tak mai kan nei a, mittui nen Pathian thuchah ropui tak mai sawiin sai puan sinin hma a han hruai hi a ropui em em a ni. A party lam ka sawi lo, a mimal thilin ka sawi a ni. Israel fate hun lai te khan sorkarna a that a, an lal te an that a, an lal ten an puan te pawtthler a Pathian hma inngaitlawm a, Pathian nena thupha an chawi a ngaihdam an dilna atang khan Israel hnam kohhran kha Pathian Thlarau Thianghlimin a lo thuam thin a, a lo kal dik fo thin. Chutiang chiah chuan he kan Zoram kan sorkar hruaitute, kan lalte hi hetiang taka inngaitlawma hma an rawn hruai hi a hun tak zet a. Chutih laiin mi thenkhat ten lem chang ti zawngin, a chhuan chhe zawng leh eng emaw zawngin kan lo dem te hi a dik ber dawn em ni aw ka ti a. Ti tak taka mi ten sual puang a tap zawih zawih a, Pathian hma thupha an chawina nun hi kan sawi chhiat mai te pawh hi a tul berin kei chuan ka hre rih lo. An tih der leh der lo chu an nun zui zelna a lo lang mai ang. Keimahni zawk a hiti tak tak hian Pathian hmah hian sual thupha kan chawi em? Mirethei, Pachhia, saruak, mit del leh nghal kan nei zia te hi kan in hmu thei tlat lo. Fel leh tha an in tih lo te kei kohhran kha anmahni siam silfen dum an in bel. Beram dum hmul atanga siam chhuah anmahni siam chhuah ngat felna kawr fual an in bel a nih chu. Chu chu Pathian min hmuh chuan engmah lo mai a lo la ni si. Vawiinah pawh hian keimahni intihfel chawpna mai mai leh intihsakhuana leh pawn lama lan mawina, pawl ram hmangaihna, mahni pawl tih dan a nih loh chuan tia tute thusawi emaw ngaihnep tum tlatna thlarau, thlarau bawlhhlawh kha kha vawiinah hian kan paih a hun a ni. Pathian chuan enge ni Laodikei Kohhran hnenah khan thurawn a pek kha? Rangka chak mai a tih thianghlim a hnena mi lei turin a duh bawk. Laodikei khan sum leh pai te an neih ve ṭin ṭen avangin an chapo a ni. Amaherawh chuan sum leh pai neih kha Pathianin a dem hran pah lo va, zirtirna dik lo lama peng bo ta angin a dem a ni hek lo va. Thlarau thil a pachhe hle si, thlarau lam thil ve ka hausa tawn tawh anga An inngaih tlat avangin Lalpan a dem a ni zawk. Milem an bia tih avangin a dem reng reng lo. Zirtirna dik loah an kal tiin a dem lo lo dik ei kohhran kha. Thudik an vuan, Krista leh a chanchin tha an vuan alawm. Mahse a demna ber chu thlarau lama pachhe hle siin hausa anga inhre tlat lai te, mitdel ni reng siin mit var anga an inngai tlat te kha. a dem a ni. Tin, thlarau lama saruak an nih laiin anmahni sakhuana leh fel leh tha intihnain an inthuam mawi a nih kha. Chu tak chu Lalpan a demna chhan a ni. Thuhre turin awman an nihna dik tak a zuk lai lang a, Nang mi rethei khawngaihthlak, Pachhia mitdel saruak i ni, tiin a rawn dem a nih kha. A nihna tik tak kha a rawn puang a nih kha. Hei hi Laodikei Kohhran mite awm dan tlangpui a nia. Inhmu chhuaka lo harh chhuak leh thei dinhmun a ding erawh chu an ni a. Laodikei Kohhran hnena thuchah te hi kan hnena thuchah te an ni tih kan hriat a pawimawh em em a ni. Keimahni tuna Kristian a inchhal hun hnuhnunga Kristian te awm dan dik tak sawina a ni tih hi kan inpawm a ngai. Kan hnena thuchah a ni ngei tih kan pawm thei em vawiinah hian. Ephraim-a ang lek fang kan lo ni dah rual ange? Ephraim-a'n enge a sawi a, enge ni a inhriat? Ephraim chuan ka hausa tak zet ta, ka intimuk ta tak meuh a ni. Ka hnathawh zawng zawngah te lah chuan keimah khawlohna thil sual hmuh tur a awm miah lo, a ti a nih kha. Hosea bung 12 chang riatah Laodikei Kohhran thil tlak chham pathum kha lo en ta ila. Pakhatna chuanin rangka chak mai a tih thianghlim a tla chham a nih kha. Rangka chak mai a tih thianghlimin a entir chu rinna leh hmangaihna dik tak a ni a. Rinna leh hmangaihna hi rangka chak ro hlu an ni a. Hei hi Pathian mite ah hian nasa takin vawiinah hian tlak chham a ni. Rinna dik tak Pathian thuawihna thleng phak sual simna keng tel hi kan tlachham nasa a ni. Tin chu bakah chuan Pathian mite in hmangaihna tak tak brotherly love kha kan tlachham a ni. Kristian leh Kristian te hi kan va han in ngaina tawh lo tak em ti rawh u. Tin Kristian lo te lakah pawn hmangaihna hi kan tlachham a ni. Ziaktu ropui tak chuan ti hian a lo sawi a, Rangkachak Isuan a hnena mi lei turin min rawn hi mei a tih thianghlim tawh rinna leh hmangaihna a ni, a ti. A dik hle mai. Testimony Volume pathum phek zani 55 na a lo sawi a ni. Tunlai kan Kohhranah hian unau in hmangaihna hi lungchhiat thlak takin tlakchham a ni a. An thinlungah Pathian hmangaihna rimtui tlakchham a ni a. Mahse chu Pathian hmangaihna rimtui chiah Mai chu Pathian mite khawvel enga min siamtu tur chu a ni lawi si a. Chu hmangaihna nun mawi tak mai chu kan neih theihna turin amah Pathian chu hmangaihna khat a nihna rawn pho lang turin Fapa Isua Krista in a rawn in tar lang a. Kan Lal Isua Krista khawvela a lo pianna Bethlehem atang Kalvari thlenga a awm dan zawng zawng kha Kristian ten kan neih tur nungchang hmangaihna nun a rawn pho lang a ni. Mahse kha Isua Krista hmangaihna ang tak tak a kha vawiinah hian Pastor tam tak te, rawngbawltu upa tam tak te leh Kristian inchhal te hian kan tlachham a ni. Kan tlachham tih kan inhre reng reng lo. Talent te, zaithiamna te, tawngkam thiamna te, heng te hi a ropui. Mahse, hmangaihna tel lo chuan heng te hi dar ben thek riang chauh a ni. Kan dinhmun chu engtianga sang pawh ni sela, Kohhran upa kum tam tak an thlan tawh pawh ni ila, Pastor pension thak a thawk senior pawh ni tawh mah ila, Kan thinlung hi Pathian leh kan mihring puite hmangaihna in a fan si loh chuan Krista zirtir kan ni thei lo, unaute u. Hei hawrawp puiin ka sawi a ni. Hmangaihna hi hman a nih loh chuan rinna in puan chhuahna sang ber pawh hi ver vekna mai a ni. Leh pahnihnaah chuan puan var a tlachham Laodikei khan ama siam chhuah ul puan dum a inthuam nasa lutuk. Puan var hian enge entir kan tih chuan puan var hian chhandamna silfen Krista felna kawr fual a inthuamna a entir a ni. Isai bung 61 chang sawmah kan hmuh ang khan ani chuan chhandamna silfen te min bel a, felna kawr fualin min tuam ta si a tih kha. He kawr Krista nungchang bawlhhlawh kai lo hi a thlawna mitin nena hlan a ni a, mahse a dawngtu tur zawng zawng te chuan Vanrama kan dawn tur a ni lo, tunah he leia kan dawn tur hi a ni. Vawiina kan hak tur hi a ni. Mahse vawiina Kristian tam tak te hian he Krista felna kawr hi kan ha lo va, mahni felna kawr fual kan inthuam a, kan inti sakhaw mi a, kan inti rau a, mite aia changsang bik ni awm fahranin Kan inti rau vel a, a pawi lutuk. Kan chhe vel a, ring lo mi kan tih milem bia kan then awm a awm te hian Kristian angin min hmu lo. Mahatma Gandhi khan Isua Krista zirtirna ka chhiar hian ka duh lutuk a ni, Isua Krista hnung zui hi ka duh, mahse Kristian hote vangin Kristian a ka inpe lo a ni a ti. Heti khawpin harhna kan tih lam hlimna hian Mizoram a hrut zingin a chenchilh nasa. Tihdam rawngbawlna te leh thil mak te leh khawih thluk te pawh hian min va chenchilh nasa tawh em? Mahse chuti chung chuan kan Kristian char tin kan thing zai te hi inches tling pakhat mah a awm lo va, kan lung cubit lung teng te hi tling pakhat mah a awm lo va, kan cement buk te, kan balu buk kan inleitir te, kan rod buk kan inleitir zawng zawng te, Kan sangha buk leh vawksa leh bawngsa kan zawrh kan buk tam tak te hi a tling a va han vang tak em. Hei hi ni Laodikei dinhmuna kan dinzia ti chiangtu chu pawl hmangaihna in kan khat a, mahni kohhran pawl ram tih dan kan ngaisang a, tihziak Bible ai chuan kan kohhranina kan lo practice rei tawh te hi kan han duh hlur mai a. Heng atang te hian mahni siam chhuah felna puan dum kan insin tir a nih zia hi kan inhmuh chhuah a va hun em, unaute u. Chuvangin he Krista felna kawr fual var hi ha turin thu hre turin awma hian min rawn a ni. A pathumna i lo kal mai teh ngawh kan hun a rei loh nan mitna hlo an tla chham a nih kha. Mitna hlo chu eng nge ni? Lal Isua khan mirethei pachhia saruak mit del i ni a ti lo ti kei kha. Chuvan ka hnena mi mitna hlo rawn lei rawh, i inhmuh fiah theih nan a ti. Mitna hlo chu Pathian thu leh finna leh khawngaihna thlarau thianghlim tih varna hi a ni a. Mitna hlo hi finna leh khawngaihna, thil sual leh tha min hriat hran tirtu leh min thliar hran tir theitu thlarau lam mit varna min petu chu a ni a. Sualna chuan eng ang hmel pawh inbel mah sela, Hei hi sual a ni tih min hmuhfiah tir theitu hi thlarau thianghlim a ni. Vawiina Mizo faten thlarau kan chan, harhna rau kan chan, harhna nia kan hrawn thin thlarau ri bung bung hi a thianghlim a ni meuh em tih hi kan in enfiah ngam a va hun tawh em? Heti khawpa min chan tir harhna nia kan hriat Mizoramina kan chan hi kan nun chhungril lama a thawh dan han en hian A rinhlelh awm tlat. Thuhriltu tam tak te pawh mahni kan inbih chian a va hun em? Eng rau maw chu min pawl a ni ngei ang. Mahse kan thusawi Pathian thuchah kan puan reng reng te. Nu ting bo ang ang mai kan vin tuar tuar mai. A vin apiang mai hi kan hmu thlarau maw tih turin, a vin apiang mai hian thlarau kan chang sang maw tih tur ang mai hian pulpit tlang atang te hian hmel rum tak tak nen thinrim aw ni awm tak hian kan au tuar tuar mai. Heng te hi Pathian thuchah kan sawi dan tur a ni angem? Tum khat chu Pastor pakhat thusawi hi TV ah a lo chhuak a, kan faten an han en chu, A nu ka hlau ka hlau awp ru khatiang kha ka hlau an ti. A rawn vin tleng lutuk a rawn kawk sawk sawk tawh mai se, a rawn meng rum nasa mai si ni awm e. Unaute u, Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni. Zaidam ngil nei nun nem a ni. A thlarau changtute hi kan tawngkam leh kan hmelah te hian Isua kan va ang si lo ve mawle. Kan thusawi te hi aw kan va han chapo hmel hra hra thin em. Sual thupha chawi a simna tawngtai a kan kal te kha han in en let ta ila, a video te pawh hi han en ve teu ka ti. A hmuna kal teng te pawh khan han in en chiang teh ang u. Sual thupha chawi in ngaitlawm hmel hi kan va han ang lo em. Chuvangin mitna hlo hi kan mamawh a ni. Mitna hlo Pathian thu hi hman a nih chuan chhia leh tha hriatna a ti fim a, sual min hriatchhuah tir a, Pathianin min hmuh angin mahni kan inhmu a. Tichuan Pathian lama simna leh Lalpa Isua rinna dik tak maiah min hnuk lut thin. Tlawmna khurah min hruai lut thin a. Mahni aia midang tha zawk a hmuh theih hialna mit var min neih tir thin. Tuna erawh chuan keimah aiin midang kha kan hmu sual zawk tlat. Mahni aiin midang kha kan hmu sual zawk tlat. Mahni hi tha in kan inhre tlat. Ziaktu pakhat chuan ti hian a lo sawi a, Chapona leh intodela inhriatna hlauhawmzia ti hian a lo ziak a. Chapona leh intodela inhriatna aia huatthlala zawk thil dang engmah Pathian tan a awm lo vang. Mihring tan pawh hei aia hlauhawm zawk hi a awm kher lo vang. Sualna tawp khawk leh tihdam har ber a ni, a lo ti a nih chu. He lehkhabu Christ Subject Lesson tih bu phek 154 ka chhiar hian a ropui ka ti khawp mai. He dinhmun hlauhawm taka ding kan nihna atanga min hruai chhuah duhin. Lal Isuan kan thinlung kawngkhar a rawn kik mek a, kan mitte tih var a duh a, Phrugia lungrawt dip ang mai mai mitna hlo an siam chawp Collyrion kha hmang lovin Pathian kut chhuak mitna hlo leh kan saruakna khuh turin sahmul puan dum ni lo Isua Krista felna kawr fual puan var min pek a duh a ni unaute u. Pachhia saruak mitdel leh khawngaihthlak kan nih kan hriat chian loh chuan Pathianin he a thil thlawn pek min pek a tum hi dawn chakna kan nei ngai lovang. Chuvangin, vawiinah hian Pachhia mitdel saruak kan nih zia inhre tur khawp hian Pathian hnena mi mitna hlo i lei ang u. Isua Krista hnenah i kal ang u. He Laodikei Kohhran hnena thuchah hi Vawiina keimahni hnena thuchah a ni tih i hre chiang ang u. Mi tute emaw i bel lovang u. Hun rei tak atang tawh khan he thuchah hi ngaihthah a lo ni tawh thin. Laodikei hnena thuchah hi tunlai thudik ringtu a inchhal tun huna Pathian mite hnena sawi tur a ni a. Lum si lo, vawt si lo, thahnem ngaihna tak tak nei bawk si lo te dinhmun sawina a ni. Chu chu nang leh keia dinhmun dik tak hi a ni. Vawiina Kristian te awmdan dik tak hai lanna a ni. Heng thutak hriam hreihrawih te hi ka tan a ni lo ve, thlarau lamah chuan ka dinhmun a tha tawk e, thudik te pawh ka hria lawm i ti a nih chuan he Laodikei Kohhran hnena thuchah hi I tan a ni tak zet tih ka hrilh duh che a ni. He thu hi mi thenkhat te chuan an mamawh a, an tan a tangkai ang, kei atan chuan a ni ve lo i ti nih chuan he thu chah hi nangma tan ngei a ni tih kha a chiang a ni. Mi tam tak chu Laodikei mi an ni a, mahni leh mahni thlarau lam inbumna An cheng a, nitina Isua ngilneihna leh thuhnuairawlhna an mamawh em em laiin anmahni felna kawrin an inthuam a, an intirau chawp a. Mirethei mitdel khawngaihthlak an nih laiin anmahni leh anmahni an infak a, Kan dik alawm, kan thlarau chante min sawi sel suh u, mahni chan loh ram hi sawi suh u, thlarau thial hi min sawi chhiang e, an ti zat zat mai a. An thlarau chana kha mahni in justified na thlarau, mahni leh mahni thiam in chantirna thlarau, infakna thlarau ni tlat. Pentecost ni thlarau thianghlim dawngtu zirtir hmasa te kha chu min an sawisel te khan an mahni an in justified lo a, inngaitlawm takin an thuchah ngai an puang reng a, Lalpa heng ho hi ngaidam rawh an thil ti an hre lo a ni tiin Stefan-a te khan Lung an den hlum dawn lai te khan tumah an bei let ve lo. Vawiina keini inti thlarau mi te hi chuan sawisel te kan va han dawl lo tak em. Dawt a sual tinreng a sawisel phei chu kan dawl dawn lo tih a chiang khawp mai. Mahse Lal Isua'n dawt a sual tinreng an hek hunah chuan eng a la thawl ang. Lawm ula nasa takin hlimin zuang ro van in lawm an awm hnem si ti a. Vawiina thlarau mi nia inhria. Mahse Laodikei dinhmun a ding te chuan sawisel te kan van ngai thei lo tak em. Kan bei let ar ar mai. Unau duh tak, Laodikei Kohhran hote khan anmahni felna silfen puan dum an inbel a, an induh em em a tha leh fel leh hausa leh sum ngah nia an inhria, an chapo em em lai khan thlarau lam dinhmunah mirethei Patchhia saruak mitdel an lo ni. Pathian laka thahnem ngaiin an inhre em em ve loi. Thurhe turin awma chuan awmdan tha taka awm a hmui ngil a inhriat lai khan engkim i lo tla chham a ni tiin a puang a nih chu. Mi tam tak chu Kristian tha tak nia an inchhal laiin Isua Krista atanga eng pakhat pawh dawng lo te an ni tih chiang takin Lalpan a sawi a ni. Keini chu thudik chiang tak mai vawngtu kan ni a, Kan innghahna lah chu Bible-ah pheh rual loh a nia tiin kan inngaihtuah a, Kohhran tin te hi keini Seventh Adventist Kohhran te pawh. Mahse mahni inhlanna leh thathona leh tih tak zeta Pathian nena inzawmna kan nei miah si lo. Tam tak chu Krista ta ka ni tiin a infak chawp a, mahse eng pakhat pawh dawn thar an nei lo a, midang hnena nunna tui pek tur an nei lo chu sawi lo. Midang hnenah nunna tui pe turin Pathian thute chu kan han sawi a, mahse, keimahni hian nunna tui far khat pawh in ve ngai lo te kan lo ni. Kohhrana sualna rapthlak ber mai chu awhna sual te, sum neih belh zel chakna sual te, in pakhat nei pawhin in hnih neih duhna te, ram pakhat nei pawhin ram dang nei zel duhna te. Hei hian Pathian a ti lunghnur a ni. Duhamna sual te hi a hran pain ban sawm nei milem hma kan kun lo ni mai thei. Mahse heng duhamna hi ni milem biakna sual. Mahse mitna hlo kan nei lo chuan chu chu kan inhmu thei reng reng lo. He thuchah hi ka vei em em a. Hei hi mitin hnena puan tur thuchah a ni. Setana leh a hote chu he vaukhanna thuchah kenga sualna zilhautute ep tur leh do turin an rawn awm thin a, an rawn che thin a. Piangthar lote chuan thlarau hmelma te nena tangtlangin Pathian rawngbawltu rinawm tak ten hna an thawhna tur te a harsa theng berin lo do dal an tum fo thin a ni. He Laodikei thuchah hriam tak mai hi Kohhranah puan reng tur a ni. Chu chauh chuan rah tha a chhuah dawn a nih chu. Unaute u, vawiinah hian heng kan thuchah hi a na i lo ti mai thei. Mahse he thuchah hi i tan a ni, i damna tur a ni. Kohhran hnuhnung ber hnena thuchah hi Kristiana inchhal zawng zawng te hnena puan chhuah tur a ni a. He thuchah hi khan daih hriam tawn angin Kohhran pawl tin maiah hian kan puan a ngai a nih chu. Unaute u, Laodikei Kohhran member te hi khua a midang te ang bawka induh tak, chapo tak an ni tih a hriat mai a. A lehkha thawntu hi thu hre turin awm a leh dik taka a nia. An nihna dik tak hre chiangtu lehkha rawn thawntu tawngkam atang hian Mahni nihna hai mi chapo tak an ni tih kan zu hre thei a ni, Laodikei ho hi. Khaw hausa taka cheng ve ta chu sum leh pai te pawh an nei ve i em ngei ang tih chu a zu chiang reng mai. Thlarau lamah erawh chuan pachhe tak an ni a, pachhia an nihna chuan hre lo a, hausa awmin an awm hlauh zawk. Tunlai kan Kohhran nen hian lo en bel ta zel ila, Kohhran tin mai hian enge kan buaipui ber, thawhlawm, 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 mi rethei te sum, Thawhlawm peipung turin sawm pakhat pe tam leh tam lo te kan han record vel. Thawhlawm thaw tam leh tam lo te list te kan lo siam vel. Sum ringawt mai hi kan buaipui ta niin a lang Kohhran hian. Kan biakinn te a va han ropui ber bur tawh em? Biakinn ropuia te hian kan in el ni ta ten a lang a. Kan biakinn a ropui tual tual a Kohhran a chhunga lawi te thlarau lamah kan ro tual tual ni te pawh hian a hriat a ni. Harh tharna dik hi kan va mamawh tehlul em? Unau duh tak teh u, vawiinah hian sawi tur a va tam tak em? Mahsela, duh tawk dawn hnai ta ilangin thu hre turin awm a thurawn hi dik taka kan ngaihsak a, mahni kan lo inbel a, sual sim phahna atana kan hmang a nih ngat chuan Pentecost ni aia ropui zawk harh tharna thlarau lam ruah hnuhnung kan dawnna tur thuchah a lo ni reng mai. Pathian lam min hawi tir a, Farisai te anga mahni fel intihna kawrfual min hlih thlak tirtu a ni dawn a. He thuchah hi ngun taka kan ngaihthlak a, mahni kan inbel chuan mahni felna kawrfual hi kan hlip nghal anga, Isua Krista felna kawrfualin kan inthuam mai dawn a lo ni. Ama laka sual si, Pathianin an hnathawhte pawm anga ngai a, thudik ringa inngai bawk si te, Hetiang tluka mahni inbumna hi a awm lo a ni. Vawiin mahni kan inbum, kan inhre lo tlat. Tha hian kan inhre tlat a, kan thla te hi a muang em em niin a lang. Mahse unau duh tak, thlamuanna ringawt hi chu chhandamna a ni kher lo. Thihchilh bawm hmang thintute hian va thlamuang em, hlauhna reng reng an nei lo. An duhzawng chu an thihchilh pawp pawp ngam a ni an sakhaw tan. Mahse heng thlamuanna hian vanram a thlen dawn chuang lo. Vanram min thlen tirtu tur chu sual simna, inngaihtlawmna nun dik tak Isua Krista nungchang ang kan neihna hi a ni a. Chu chu keimahniina a zira kan zir chhuah tur a ni lova, Thlarau Thianghlim kan dawnna atanga kan neih tur a ni. Pathian zahngaihna chuan hmun thim te chu rawn chhun eng sela, aw kan mit ata phuhlip te hi rawn ti tla in mitna hlo dik tak mai Pathian thu tak hriatna dik leh Thlarau Thianghlim hnathawh dik tak hi Zofate hian han nei thei ila ka van duh tak em. Puan var, Krista thisena tih thianghlim, rangka chak, rinna leh hmangaihna dik tak chu kan nungchangah neiin mitna hlo Pathian zahngaihna neiin Pathian duhdan nungchang thianghlim tak chu han nei thei teh reng ila aw. Hei hi Ophir rangka chak ai pawh hlu zawk a ni. Unau duh tak teh u. A tawp berah chuan Laodikei Kohhran tan hian beiseina la awm a ni. Laodikei tana beiseina awm chhun chu mahni dinhmun inhmuh chhuahna kha a ni. Aw he thutiam hi van hlu em? Unau duh tak te u, thahnem ngai la sim rawh, ka hnena mi mitna hlo rawn lei rawh, rangka chak mai tih thianghlim, puan var i sin theihna turin tiin thu min rawn a va ropui em. Ka hnenah lo kir rawh, i sual te ka lo ti dam leh ang che tiin Laodikei hnenah Thu hre turin awm hian lehkha a thawn a, chuvangin hei hi hmangaihna thu chah a ni. Kan tan a pawimawh em em mai. Tunah hian Lal Isua Krista chuan kan thinlung kawngkhar chu a rawn kik reng a ni. Laodikei dinhmun pawi ber mai chu a tir lama ka sawi ang khan Isua Krista a chhungah a dah lo va, a pawna a dintir a kha a tihsual lian tak a ni. Vawiina Kristian Kohhran inchhal zawng zawng te hian Krista hi kan thupui ber, kan hlimpui ber, kan chhungril luahtu ah kan neih tak meuh em? Nge ni kan kohhran len leh kan member tamna te, kan kohhran hausakna te, kan biakin ropuina te hi kan chhuang zawk? Laodikei kohhran khan pawnah Isua a dah a, Lal Isua chuan an chhunga luh a chak lutuk ka kawngkhar bulah dingin a kik a nih chu mawle. Unau duh tak teh u, Lal Isua Krista hian i thinlung kawngkhar chu tuna rawn kik mek a, nangmah khan rawn luh a duh a, nangmah a rawn luh chuan i nun pumpui mai hi tih thar, siam thar a lo ni ang a, amah Isua Krista nungchang ang kha i lo nei ve thei tawh dawn a ni, ka lo nei ve thei tawh dawn a ni. Ho kan Laodikeina dinhmun hi in hmuchhuak thuai teh ang u khai. Kan in ang angin Lalpa hnenah i kal ang u. Kan thinlung kawngkhar te Isua tan hawng phal ila. Sum leh pai leh in leh lo hausakna leh hmasawn zelna ringawt mai ngaihtuah kan nitin nun te luah khah tir lovin hmanah ka thusawina ka sawi tawh thin. He thu vek hian a tawpna han siam ka duh. Calendar ah hian Isua Krista kawngkhar kik lai lem hi an lo tar a chhungkaw pakhat hian. Naupang te pakhat hi zanah a mut dawnin a nu hnute hni dek dek chung hian a nu in thawnthu a hril a hril lai hian naupang te pakhat chuan banga calendar a Isua thlalak lem kawngkhar kik lai kha a han hmu a ni. A hnute hnek chu a pawt phawi a, a nu khi khi tu lem nge nge ni an tih khan Bawihte Isua Krista lem a nih khi. A nui nge ti a kawngkhar a kik lai lem a nih khi, kawngkhar chhungah lu a duh nih khi, in chhunga lu a duh a kawngkhar an lo khar si a, a kik lai lem a nih khi, a ti a. E, a ti ve leh mai a ni. A muhil zui ve ta mai a ni awm e. A tuk zing a lo thang harh ta, khua lo var a. Chu naute lo harh chuan an bang laia calendar inzar a Isua thlalak ngai reng a lo awm. Kawngkhar a kik lai lem a ngai reng a lo awm kha. A han hmu leh a. A nu ente hei Isua kha an la luh tir lo zankhua in pawn hei la ding reng mai tiin a tap dawn ta mai a ti. An nu rilru chu a khawih em em a ni. Vawiina Kristian te hian unau te u kan tihsual lian ber chu kan nun chhungrila Lal Isua chen tir lovin pawn a kan la dah reng mai hi a ni. Lo luh duhin vawiin zat nge a lo kik tawh che le? Hei chen ni min kik tawh a ni. Kan thinlungah lal ber rawn nih a duh a ni. Kan thinlunga lo chen a duh. Hmun pawimawh ber rawn luah a duh a ni. Isua Krista hi kan chhungril nunah hian nei tak tak ila maw? Dikna te, rinawmna te, heng zawng zawng hi a sawi a sawi a ngai tawh lo. Kan nunah a takin min neihtir nghal a ni. Kan lo nei nghal a ni. Isua kan neih chuan khang zawng zawng kha keng tel nghal. Vawiina kan harh tharna hi an chhungrila Isua min seng luh tir se ka va duh em? Au rual thup thup na mai mai te leh khawi thluk mai mai ringawt ah tham ral lovin nun tak tak Krista Isua neihna tak tak nun ze mawi hmangaihna nun, tlawmna nun, thuhnuai rawlh dikna ngainatna nun tak tak mai hi min han neih tir sela aw. Chutiang harh tharna chu lo thleng turin ho u. Ti tak zetin Kohhran pawl ram zawng zawng te hi i tawngtai leh ang u hmiang. Hlim hlawp anga kal khawm tawh lovin tih hi ka duhthusam a ni. Indopui pahnihna lai khan German rama nupa inhmangaih tak mai hi a inneih thar hlim hlawl a ni a. Nimahsela rala an man ta daih mai a pasal chu. Tichuan, a lung a leng em em mai a, nupui neih thar a hmangaih ber mai a kha a hmu thei tawh si lo, ral ramah a tang ran mai. Indopui a lo reh a, ram chu a lo zalen leh ta, an mi tang te an inchhuahsak tawn sup sup mai. Tah chuan chu pa chu a tan na atanga a chhuah hun a lo thleng ve ta. A nupui kha la dam tak maw aw tiin a ngaihtuah a, lungleng em em in a tap a tap thin tan inah khan. Tichuan a chhuah hun a lo thleng ta. Tawi zawngin sawi mai ang lawm em em in a va hawng ve tan ramah chuan an khua a va thleng ta. An in a lan theihna hmasa ber atang chuan an in chu an lo bawm chhe tawh nge tawh lo tih kha a va en a. An in chu lo la chhe lo hlauh mai. Aw lawm em em mai chuan nghal tak mai na chhungah khan a hmangaih a nupui duh tak mai a kalsan tak a kha a lo la awm reng ang chu maw tiin tlai thim hma deuhin kawngkhar chu va kik a. A chhungah chuan hmeichhe pen ri pheikhawk sang buna pen ri ni awm tak chu rawn ri phei ta thlak thlak mai. Aw a hmangaih ber a nupui kha a lo la dam a ni ten hria chu va hlim em. A duhthusam tak maiin aw hmangaih chu a kuang kuang a, a pawm anga fawp anga tiin hlim takin hmangaihna par tlanpui leh thei dawn niin a inngai a hlim em em mai. Mahse rin lo tak maiin thil a lo thleng. Kawngkhar chu tlem te rawn hawng a chu hmeichhia chuan a nupui chu a lo ni ngei a. Aw thiani, darling, ka hmangaih ber tiin an ko a, an pawm an tum chuan a rang theng berin kawng a khar a kalh ta tlat mai. My dear, hei i pasal kha ka ni, ka tanna ram atangin ka lo haw leh a ni, i lo la dam maw, ka ngai lutuk che, kawng min hawn rawh an ti thin a. Kawngkhar chuan kik a, a hawngtu a awm reng reng lo, a rawn hawng reng reng lo. A mangang chu khua lo thim zan khuain kawngka pawnah chuan a ding ran reng mai, kawng an kik thin, mahse hawng si lo. Nakinah chuan a bengin an ngaithla a, beng te chuan dawh a, a chhungah chuan aw thum ri a hria. Val dang nen an lo innei tawh a lo ni. A chhungah khan val dang a lo khawi tlat tawh a nupui khan. Chuvangin kawng a hawng thei ta lo a lo ni a. Unau duh tak, kan chhungah hian val dang kan lo khung tawh em ni? Lal Isua Krista chuan ngaite kawngkhar bulah dingin ka kik a ni. Tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang, a hnenah zanriah ka ei ang a ti asin. I chhungah ka lo lut ang e, i thinlung kawngkhar min lo hawn rawh tiin min dil a nih chu. Ani chu kan hawn phawt chuan maw tunah hian kan chhunga kan sualna zawng zawng, mahni felna silfena ka luin belna zawng zawng te min hlih thlak sak ang a. Ama felna kawr fual chuan min thuam a duh a ni. Chu chu ni lo ti kei hnena thuchah pawimawhna chu beisei awm lo thlawt beidawnna khawp thuchah a ni lova, beisei awm thuchah a ni. Siam that a la duh a ni thu hre turin awm a hian lo ti kei kohhran. Nang leh kei hi Lalpan min siam thar a la duh. Kan thinlung chhungril ber a lo luh a duh. Chuvain vawiinah hian kan thinlung chhung hi kan hawn phawt chuan Isua Krista a lo lut ang a, Isua Krista nun chu kan nun a lo ni tawh dawn a ni. Chutiang tak chuan ka thinlung hi Krista hnenah hawn ka duh a ni kan ti thei dawn lawm ni? Pathian a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.